Quarters hnihna zirlai palina kan thlir ho dawn a. Quarter hnihna zirlai palina thupui chu Chhandamna te leh tawpna hun chu tih a ni a. Johana pakhana bungli chang sawmah ti hian kan hmu a, hei hi hmangaihna a ni. Pathian chu keimahnin kan hmangaih ni lovin, amah zawkin keimahni hi min hmangaih a, kan sualte tlanna atan a Fapa a rawn tir a, a ti a ni. Kristian sakhuana leh sakhaw dangte in an lohna lian tak pakhat chu sakhaw dangte hi chuan anmahni sakhaw dintu thu zirtir an chawi sang em em a. Chutih laiin anmahni tana thil an lo tih erawh chu an sawi tam ngai lo tlangpui niin a lang a. Chu chu engvang nge niang? An zirtirna chu an sawi chhuak thin a, an tana thil a lo tihsak tawh an sawi chhuak meuh lo va, hriat reng pawh a hlawh tawh lem lo a ni. A chhan nia lo lang chu an hotupa in an tana a tihsak Kha thil khan anmahni a chhandam thei loh vang pawh a ni mai thei. Chuvang chuanin thil a lo tihsakin awmze thui tak a nei lem lo tihna a ni. Amaherawh chu Kristiante erawh chuan Isua thu zirtir chauh ni lovin Isua Kristan kan tana Thil a lo tih te pawh hi kan chawi sang a ni. A chhan chu a zirtirna ah chhandamna a awm a, thil min lo tihsak tawhna ah khan chhandamna a awm a ni tih kha kan hria a ni. Chuvangin chhandamna kawng awm chhun chu Lal Isua Krista hi a ni tih kan hria a ni. Tichuan hei chhandamna te leh Tawpna hun chu tih kan zir mek angin Lal Isua Krista min chhandamna chanchin chutah Pa inah mawhphurhna a lo neih te, Thlarau Thianghlimina thil min tihsak chanchin te pawh kan sawi dawn a ni. Lal Isua Krista chu van atangin mihring taksa puin he khawvelah a lo kal a, mihring ah a lo chang a ni tih kan hria a ni. Tichuan, he khawvela awm laiin Kraws ah a thi a, chumi hnuah a tho leh a, vanah a lawn chho va, hmun thianghlimah Kan tan, kan sualte tan sawisakna hna a thawk a ni tih kan hria a ni. Chuvain chhandamna chanchin kan sawi hian Lal Isua Kristan heng thil chi hrang hrang pawimawh tak tak min tihsak te hi a pawimawh a ni tih kan hria a ni. Le chhandamna hi mihring atanga chhuak thei a ni lo va, Lal Isua Krista min hmangaihna avangin, Pathian min hmangaihna avangin, Thlarau Thianghlim min hmangaihna avangin he chhandamna hi mihringte chungah pek a ni tih kan hmu a ni. Sunday zirlaiah khan Pa hmangaihna chu tih kan thlir ang a, Lal Isua Krista Kraws-a khenbeh a nih hma deuh hlek khan zirtirte hnenah miin ama zarah Pa hnen an thlen theihna tur mite hnenah a zirtir a, a hril thin a ni. Tin, a dam lai khan vana Pa chanchin Pa Pathian chanchin te a hrilh thin a, chumi tum chuan Philipa'n, Lalpa, Pa chu keini hi min hmuh tir ta che, chu chu kan tan a tawk ang tiin Philipa chuan a sawi a ni. He mi a sawi chhan let nan Johana bung 14 chang kua ah Lal Isua Krista'n ti hian a sawi a, Tu pawh mi hmuh chu Pa hmu a ni tiin a sawi a ni. Lal Isua Krista an hnena cheng reng hmutute an nih avangin amah hmutute chu Pa hmu an ni tiin a sawi a ni. Hemi a chhanna atang hian Pa chu tu nge nih? Pa chungchang Lal Isua Krista hian a zirtirte hnenah a hriattir a ni. Chut atanga kan hmuh theih Lal Isua Krista chhanna atanga kan hmuh theih chu Pa chungchang an hriat fuh loh, an hmuh dik loh lai chu Lal Isua Krista chhanna hian a paihthla vek a ni tih kha kan hre thei a ni. Mi thenkhat chuan Thuthlung hlui Pathian hi chu dikna Pathian a ni a. Thuthlung thar Pathian erawh hi chu khawngaihna leh lainatna leh ngaihdamna khat Pathian a ni ve thung a ni tih hi ngaihdan an nei a ni. Tichuan Thuthlung hlui Pathian leh Thuthlung thar Pathian chu in ang lo, mizia pawh in ang lo, ngaihdan pawh in ang lo, that dan pawh in ang lo, hmangaihna an neih dan pawh in ang lo, khawngaihna an neih dan pawh in ang lo a zu ngaihna a awm thei ni. Kan hriat chian em em tur chu Thuthlung hlui Pathian A kha Thuthlung Thar Pathian tho kha a ni tih hi ni. Lal Isua Krista he khawvela a lo kal chhan pakhat chu Pa Pathian chungchanga thu tak mite hnena puan chhuah hi ni. Min an lo hriat dik tawn loh avangin Pa nihna dik tak chu mite hnena puan chhuah hi a ni. Chuvangin tu pawh mi hmu chu pa hmu a ni tiin a sawi ta reng a ni. Heta a sawi hian Lal Isua Kristan amah hmu chu pa hmu a ni tia a sawi hian a hmel lan dan te a pumrua lam ni lovin a nungchang a zia zawka kha mite hnena a tarlan tur a ni. Chu Lal Isua Krista lo kal chhan chu Pa hmel lan dan ni lovin, Pa nihna a nungchang zawka kha lantir a tum avangin, helai a chhanna pawh hi tu pawh mi hmu chu Pa hmu a ni tia a sawi hian, Amah Lal Isua Krista taksa pu a lo kal a, he a taksa hi hei hi Pathian Pa ang chu ni tia a sawina a ni lo. A tum zawk tak a chu Pa nungchang zawk hi a ni tih kan hriatfiah a ngai ni. Le Pathian chu kan sawi tawh angin Pathian chu danglam ve ngai lo, inthlak danglam ve ngai lo a ni tih kha kan sawi tum a ni a. Thuthlung hlui Pathian kha thuthlung thar Pathian a la ni reng a, a la inthlak danglam ve lo a ni tih kha a ni. Amaherawh chu thuthlung hlui hun lai khan lan dan dang lam deuh hlek in a rawn lang nia kan hriatna zawn te pawh a awm mai thei. Thuthlung thar a rawn lan dan erawh chu Hmangaihna ngah riau anga a rawn lan chang te pawh a awm mai thei ni. Thuthlung hluia thil thleng te hi engvanga thleng nge? Engvanga heng thil te hi lo thleng ta rup rup mai nge? A chhan leh a vang hi kan hria nih chuan Pathian hi thuthlung thar ah khawngaihna leh zahngaihna a khat Pathian tho a ni tih kha kan hrefiah dawn a ni. Chutiang tho chu thuthlung hlui ah pawh hian a ni e tih kha kan hrethiam dawn a ni. Chuvangin thuthlung hlui huna thil thleng te kan hriat vek loh avangin engvanga thleng nge, engvanga lo awm nge, heng hi engvanga lo thleng nge ni tih hi hrechiang ila chuan Thuthlung hlui Pathian kha Thuthlung thar Pathian tho hmangaihna leh lainatna khat, khawngaihna khat a ni Thuthlung hlui Pathian kha tiin kan hre mai awm e. Kan fate kan vuak chhan zawng zawng hi miten hria sela chuan a va hmangaih em an tih theihna tur hi tam tak a awm thei dawn a ni. Chuvai thuthlung hlui hun laia khati hun laia mite Pathianin a zilhau dan atanga Pathian hmangaihna kan han thlir hian Pathian chu phuba lak hmang, mi hrem hmang Pathian hmangaihna tel lek lo a thil ti thinah a zu dah thei a ni. Mahse a chhan tak tak a hi zu hria ila chuan Thuthlung hlui Pathian, Thuthlung thar Pathian kha a in ang reng a, an ni ve ve a, hmangaihna khat a ni reng a ni tih hi kan hriat chian turte zinga mi ni. Johana pakhatna bukni chang riatah chuan Pathian chu hmangaihna a ni tih kha a sawi a ni. Pathian chu hmangaihna a ni. Hebrai bung 13 chang riatah Pathian chu a inthlak danglam ve ngai lo tih thu kan hmu a. Isua Krista chu niminah leh vawiinah leh kumkhuain a ngai reng a ni tiin a sawi a ni. Chuvangin kan Pathian hi a ngai reng a ni tih kan hriat a ngai a. Kraws-a khaikana awm kha thuthlung hlui Pathian a ni tih hi kan hre reng tur a ni. Lal Isua Krista kha thuthlung hlui hunah lan dan dangin a lang mai a ni. Thuthlung thar a lo nih ve leh khawngaihna a rawn nei ta duai a ni lo. Thuthlung hluiah khan mi a khawngaih em avangin a chang chuan Mihringte an thunun thin a, thin nel lo, lainatna pawh nei lo anga a lan chan kha a awm mai zawk a ni. Chuvei kan Pathian chu thin nel, rinawm, lainatna ngah mi khawngaih thei leh hmangaihna khat a ni tih kha Exodus bung 34 chang ruk ah khan kan hmu daih tawh a ni. Thuthlung hlui hunah khan lainatna a khat thin nel tak rinawm, Khawngaihna ngah tak hmangaihna khat a ni tih kha chu chu Pathian thuthlung hlui Pathian chu ni tih kha Exodus bung 34 chang rukah kan hmu ni. Chuvei Psalm 143 chang riatah khanin Pathian chuan hmangaihna dai ngai lo a nei a ni tih kha a lo sawi daih tawh a ni. Chuvang chuan Pathian nihna tak tak zu hria a, zu thlir dik thei tur chuan keimahni zawk a hi Pathian mi, Pathian kaihhruaia awm kan nih a pawimawh a ni. Pathian kaihhruaia awm kan nih phawt chuan Pathian chu tunge a nih, enge a nih thuthlung hlui hunah khan eng Pathian nge kan biak tih hi kan hai hauh lo vang. Chuvei Pathianin a mite hi a hmangaih em em reng a, a la hmangaih zel dawn a ni tih hi kan hriat chian turte zinga mi ni. Tichuan Pa chungchang kan sawi a, Krista hmangaihna chungchang hi kan sawi ve dawn a ni. Le sual avangin mihring leh Pathian inkarah Khi zau tak inthenna a lo awm a, mihring leh Pathian hi inpawh leh thei tawh ngai reng reng lo dinhmunah an lo ding a ni. Chumi inkar khi zau tak mai zawm leh tur chuan Lal Isua Krista inpekna a pawimawh em em mai a ni. Lal Isua Krista tlanna kal tlang chauh lo chuan Pathian leh mihring karah inzawmna a awm thei lo. Chu tlanna thawk tur chuan tu nge inpe ang? Johana bungkhat chang khatah a tirin thu a awm a, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni. Chumi chu a tirin Pathian hnenah a awm, Engkim a zaiin ama siam a ni. Thil siam zawng zawng hi ama siam loh engmah a awm lo. Chumi hnuah chuan thu chu tisa ah a lo chang a, kan zingah a awm ta. Khawngaih leh thu takin a khat a ni tih a sawi bawk a ni. Lal Isua Krista he khawvela lo kal min tlan tura lo kal a kha Kan sawi tawh angin thuthlung hlui hun laia Pathian kha ni tih kan hria a ni. Tichuan thuthlung hlui a mi kha thuthlung thar hunah erawh chuan mihring ang a lo piangin Mari chhul hawhin a lo piang a ni tih kha kan hria a ni. Tichuan chu chu Pathian Fapa, amah chu Pathian a ni tia Johana bung khat chang khat atanga chang thum. kan chhiar khan kan hmu a ni. Thu chu Pathian a ni. Lal Isua Krista he khawvel hi siam a lo awmin tlu dawn ta sela tu nge tlan ang tia zawhna Lal Isua Krista chhanna a ni. Thuin chu chu awm a, he khawvelah a lo la kal ang a, mihringte chu a chhandam dawn a ni tih thu mai a awm a kha. Tisa ah Lal Isua Krista chu a lo chang a, chu chu Pathian a ni tiin a sawi a ni. Lal Isua Krista he khawvela awm lai khan Pathian a ni a, mihring pawh a ni bawk a. Pathian nihna pumhlum leh mihring nihna famkim pumhlum a nei a, thenhran theih loh Pathian chanve emaw, mihring chanve emaw nihna nei ni lovin Pathian nihna famkim, mihring nihna famkim neiin he khawvelah hian a awm zawk a ni. Tichuan mihringte ang bawkin Krista kha a awm a, mihringte aiin hamthatna tha zawk engmah a nei chuang reng reng lo. A tawngtai a ngai a, Theihtawp chhuah Pathian a buan ve kha ngai a ni. Thlarau Thianghlim tanpuina te pawh kha a mamawh ve bawk a, Pathian tanpuina te pawh a mamawh a. Chutiang chuan he khawvelah mihring nihna dik tak kengin Lal Isua Krista hi a lo kal a ni tih kan hria a ni. Ama thil tih theihna kan hmuh te, thil mak a tih thinna te pawh hi nihna takah chuan Thlarau Thianghlim kal tlanga a tih vek he mi a Pathianna atanga a va hman chhuah a ni hran lova, Thlarau Thianghlim tanpuina in a inpekna a tawngtaina kal tlangin heng hi a ti thin a ni tih kan hmu a ni. Lal Isua Krista chuan Pathian nihna famkim leh mihring nihna famkim a nei a, amah hi Pathian a ni, mihring pawh a ni bawk a ni tih kha kan sawi tawh a. Chuvang chuanin a finna te a hriatna te pawh kha a lo pung ve zel a, mihring kan hriatna a pung ang hian Luka bung nih chang 52 ah pawh khan finna leh pumrua lamah pawh a lo thang lian deuh deuh a ni tih thu kha kan hmu ni. Chuvai, hriatna lamah pawh Pathian a nihna engkim hria ni nghal lovin a chhang ve zel a ni tih kha Luka bung hnih chang 52 ah khan kan hmu bawk a ni. Tichuan siamtu ni a, amah tel loin engmah siam a ni lo tih kha kan hria a, Chumi hnuah chuan he khawvelah a lo kal a, min tlan turin Kraws-ah a khen beh a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Awle, Lal Isu Kristan tlanna man min pek sak a thil tih hi a pe lo. Thil lian tham a ni. Vanlal thut pha chu kalsan a, he leia mihringte tih duh dahin nasa taka hrem tuarin Kraws-ah khaikan a ni a. Chu chu thil dang vang ni lovin nang leh kei min chhandamna tur a ni. Chuan chhandamna chungchangah Lal Isua Kristain a nun hial chanin a inpe fai vek a ni tih kha kan hmu a. Vanlal thutthleng hi luah thei leh dawn lo pawh ni se a ngaih pawimawh ber mai chu mihringte chhandamna hi ni tih kan hmu a ni. Tichuan thaw leh ni zirlaiah khan kan kal ang a, Thlarau Thianghlim hmangaihna chu tih kha kan sawi ve dawn a ni. Thlarau Thianghlim nihna dik tak hi kan hre fuh lo fo a, mi thenkhat chuan Thlarau Thianghlim chu theologian thenkhat te pawh kan ti ang chu. Thlarau Thianghlim chu Pa leh Fapa inkara hmangaihna awm sawi nan an hmang a ni. Helaiah hian ani chuan taksa pawh a nei lo va, khawih theih pawh a ni lo va, amaherawh chu Pa leh Fa inkara inhmangaih tawnna sawi na a ni tiin an ngai a. Ti hian sawi ta ila, Thlarau Thianghlim chu Pa leh Fapa inkara inngainat tawnna awm hi Tiin kan sawi thei ang chu. Le chuti a nih chuan Thlarau Thianghlim chu chutiang theologian tena an sawi ang chu lo ni dawn ta se la. Heng Trinity kan han sawi ang te, Pathian pakhata minung pathum awm. kan tih zingah hian Pathian pakhata minung pathum awm kan tih zingah Thlarau Thianghlim hi a tel ve thei lo tihna a ni dawn a ni. Tisa pu a ni ve lo tihna a ni dawn a ni. Inlaichinna engmah an nei thei lo va, Thlarau Thianghlim hian hriatna pawh a nei thei lo va, tih theih engmah a nei lo va, Pa leh Fapa inkara inhmangaihna emaw, inngainat tawnna awm ang chauha kan sawi dawn a nih chuan Thlarau Thianghlim tia kan han sawi hian he khawvelah tih tur engmah a nei ve lo. Amaherawh chu Pathian lehkha thu kan en chuan Thlarau Thianghlim min nung a nih ngei zia, amahin nun hrang a neih ngei zia kha Pathian thu atangin kan hmu bawk a ni. Mathai bung 28 chang 19 khan Kristiante chu amah leh Pa leh Fapa te hmingin baptis an ni thin tih thu kan hmu a. Johana bung 60 chang 14 ah Thlarau Thianghlim chuan Krista a chawi mawi a ni tih thu te kan hmu bawk a ni. Efesi bung li chang 30 ah chuan a lungngai thei a ni tih thu te kan hmu a. Tin, Johana bung 14 chang 60 ah thlamuantu a nih thu te kan hmu a. Chutiang chuan Thlarau Thianghlim hianin thil tih tam tak a nei a ni. Tanpuitu a nihna te pawh kan hmu a, Luka bung 12 chang 12 ah chuan mite pawh a zirtir thin a ni tih kha kan hmu bawk a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kan sawi a hi taksa hrang nei ve lo, Pa leh Fapa inkara inngainat tawnna ang chauh a kan sawi dawn chuan Tuna kan han sawi zawng zawng nihna kha Thlarau Thianghlim hian a nei ve thei dawn lo tihna a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim chu engtinge kan sawi ang? Pa a awm ang bawkin, Fapa a hrang a, a awm ang bawkin Thlarau Thianghlim pawh hi a awm a ni. Mahse chu chu pumkhat an ni a, Pathian pakhat kan nei a ni tiin kan sawi thin a ni. Awle, Thlarau Thianghlim Pathianna kan sawi anga, chutih rualin a Pathianna tilangtu kan sawi tel dawn bawk a ni. Thlarau Thianghlim Pathian a ni tih tilangtu ropui ber mai chu mihringa Krista lo channa kha a ni. Lal Isua Krista van atangin he leiah a lo kal a, Tichuan Pathian a ni a, mihringah a lo chang a, engtin nge chu thil chu a nih theih? Mihringte chhutna leh khawvel thiamna atanga chhut chuan thil ni thei lo, mihringte tih theih rual loh van tirhkohte pawnah an tih ve theih loh tur a ni a. Chuvang chuanin Thlarau Thianghlim tanpuina kaltlangah Lal Isua Krista mihringa a lo chang ta mai hi Thlarau Thianghlim hnathawh ropui lutuk a ni. Thlarau Thianghlim hian Krista tan thil mak pahnih inkawl kalh angreng tih a nei a. Pakhat chu, Thlarau Thianghlim chuan Krista chu Mari chhul chhungah a rawn dah a. Mihring taksa ngei nen chuan vanah hruai chhovin a awm a, tichuan mihring taksa chu a nei kumkhua dawn a ni tih hi ni. Pahnihna chuanin Thlarau Thianghlim chuan Krista chu van atangin a rawn hruai thla a, mak tak maiin hmun hrang hranga Kristiante hi a rawn chen chilh thei a ni. Chu chu Thlarau Thianghlim kal tlang chauh lo chuan Lal Isua Krista chen chilhna hmun tinrenga kan dawn theihna tur a awm lo. Chuvei a ruala vawi khata Lal Isua Krista chen chilhna dawng thei tur chuan Thlarau Thianghlim tanpuina a pawimawh hle a ni tih kha kan hriat a pawimawh a ni. Leh mihringte chhandamna chungchangah hian Lal Isua Krista'n thil nasa tak min tihsak a ni tih zep tur a awm lo va, Kristiante chuan chu chu kan ring nghet, kan ring nghet hle a ni tih kan chiang a ni. Amaherawh chu Thlarau Thianghlim hian mihringte chhandamna chungchang. A hna a thawh hi a nep chuang reng reng lo. Lal Isua Krista'n tlanna hna min thawhsak hi a ropui em em a. Chutih laiin Thlarau Thianghlimin he tlanna hna aia nasa takin hna a thawk a, a nep chuang reng reng lo tih hi kan hriat a pawimawh tel bawk ang. Thlarau Thianghlimna tanpuina tel loin tumah Krista hnen kan thleng thei lo. Thlarau Thianghlim tanpuina tel lovin Lal Isua Krista hnen hi kan thleng thei reng reng lo va. Lal Isua Krista hnen thleng phawt loh chuan, kal tlang lo chuan te pawh ti ta ila, Pa hnen hi kan thleng thei lo a ni. Chutiang chuan Lal Isua Krista hnen thleng tur chuan Thlarau Thianghlim kan mamawh a ni. Chuan he tlanna chungchangah hian Thlarau Thianghlim hian thil ropui tak min tihsak tih hi kan hai tur a ni lo. Pahnihna chuan mite thinlung tituitu, inlam let tirtu, sual kan nih inhriat chhuah tira Lal Isua Krista tlanna kan mamawh a ni tih min hriat tirtu hi tu dang ni lovin Thlarau Thianghlim hi a nih avangin chhandamna bul ber kan han sawi hian mihringah chuan thawktu chu Thlarau Thianghlim hi a ni tiin kan sawi thei a ni. Chuvang chuan chhandamna chungchangah Thlarau Thianghlim hian tih a nei ve lo anga kan sawi nih chuan kan sawi sual viau ang. Theih tawpin Thlarau Thianghlim hian mite thinlung hneh tur te, an inlam letna tur te, an sual te a hriat tir thin a, hei hi Lal Isua Krista hnen thleng tur chuan a pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan Efesi bungli chang sawmthumah chuan, Pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungngai suh, tlanna ni atan chuan amah chhinchhiah a inawm kha tiin a lo sawi a ni. Thlarau Thianghlim kaltlanga chhinchhiah kan ni a, sil hnan kan ni a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim hi tun hun hnu hnung atan hian, chhandamna atan hian a va pawimawh dawn em? Tih kan ngaihtuah fo a ngai. Lal Isua Krista nen tin nge sawi? Pa sawichhia te, Ama Fapa sawichhia te chu ngaihdam an nih theih dan a sawi a. Mahse engtin nge sawi chhunzawm kha? Thlarau meuh sawichhia erawh chu ngaihdam an nih loh tur thu kha a sawi a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim chu chhandam kan nih theihna tura thawktu a nih avangin, Kan ti lungngai emaw kan sawi chhia a nih chuan chu chu ngaihdam theih a ni lo. Chumi awmzia chu Thlarau Thianghlim ti lungngai tura sual chhunzawm zel a sawina a nia, chu chu pawi tak a ni. Kan sual luih chhunzawm zel chuan a tawpah Thlarau Thianghlim hi kan ti lungngai thei dawn a ni. Awle Thlarau Thianghlim chu Pathian a ni tia kan sawi angin, Pathian nihna nei Job a bung 33 chang li a ti hian a sawi a, Pathian Thlarau chuan min siam a a ti a, siamtu chu Pathian a nih vangin, Pathian Thlarau Thianghlim siam pawh kan nih ve vangin siamtu chu Pathian a ni a, Thlarau Thianghlim hian Pathian nihna dik tak a nei a ni tih hi kan Bible atang pawhin kan hmu thei a ni. Tichuan, chhandamna chungchang kan han sawi a, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim pathum tangkawp chuan he chhandamna kawngah hian nasa takin an zavaiin inthurualin, tanghovin, pawimawh bik awm chuang lovin an vai hian hna an thawk a, an tangkaina leh an tihna tur zawnah theihtawp an chhuah vek a, an tangkai em em a. Chu chu mihring min hmangaihna vang a ni tih kan hria a ni. Awle tunah pawh hian ka chhandam kan nihna chu Pathian hmangaihna a ni, Thlarau Thianghlim min hmangaihna a ni. Lal Isua Krista min hmangaihna vang a ni tih kan hria a. Chutah chuan eng nge pawimawh? Chhandam nih inhriat chianna hi a pawimawh a ni. Mi thenkhat chuan chhandam ka ni lo ang a, chhandam ka ni lo mai ang tih hi kan hlau em em reng mai ni. Engvang nge kan thil tih kan thlir kir a, kan han en a, nimina ka thil tih te, vawiina ka tih te kan han thlir hian Lal Isua Krista hmaah, Pathian hmaah tling zo turah kan inngai thin lo. Chuvang chuan chhandam ka ni lo mai ang a tih hi. kan hlau thin a ni. Mi thenkhat chuan chhandam ni tlak turin theihtawp an bei a, mahse tling zo tak tak tur chuan an inhre lo a ni. Engvang nge an thil tih bawk a kha an thlir thin a ni. Anmahni nun an han inbih chiang a, thlamuan pui tham tur an nunah engmah hmuh an nei lo. Chuvangin chhandam turah an inngai lo a ni. Isua nungchang leh keimahni nungchang kan han khai khin a, a inthlau em em mai a, Lal Isu Krista anna kan nei lo zia te kan han inhria a. Tin chumi piah lamah chuan Mathai bung sarih chang 14 ah khanin, Nunna kalna kawng chu a zim a, a kawng pawh a chep bawk a, a hmutute pawh tlem te chauh an nih thu Lal Isu Kristan a sawi a ni. Chung thil zawng zawng kan han ngaihtuah chuan mi tlemte chauh chhandam an nih dawn chuan ka tel lo mai ang a tih a han ngaihtuah chu thil awm tak pawh a ni ve reng a ni. Amaherawh chu he chhandamna hi keimahni tih atanga tehchhuah tur a ni lo tih erawh chu kan hriat a ngai a ni. Keimahni lam atanga kan thil tih atanga chhandamna hi kan teh chhuak dawn a nih chuan kan intehtling ngai lo vang a, thenkhat huaisen deuh erawh chuan kan intehtling viau bawk pawh a ni maithei. Chhandamna hi khawngaihna vang chauh a ni. Rinna vang chauh a ni tih kan sawi thei ang. Efesi bung hnih chang riat changkua te kan thlir chuan, Rinna vanga khawngaih a chhandam kan ni, nangmahni thawh chhuah a ni lo tiin min hrilh a ni. Kan hriat tur pawimawh deuh mai chu eng nge? Rinna avanga khawngaih a chhandam kan nihna hi ni. Lal Isu Krista ka ring a nih chuan he chhandamna hi rinhlelh tur engmah a awm tawh lo. Zawna bung thum chang 16 ah engtin nge kan hmuh? Hetah hian eng nge sawi? Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuana nunna an neih zawk nan a ti a ni. Lal Isu Krista hi kan ring a nih chuan chatuan nunna kan nei dawn a ni. Mahse chhandam kan nih lohna chhan tur erawh chu kan rinhlelhna leh kan rin lohna lampang zawk tur hi a ni. Mahse chu rinna kan sawi chu khawi atanga neih tur nge? Korinth thawnkhat bung 12 changkua midang hnenah chu thlarau vekah chuan rinna pek a ni a ti a ni. Rinna pawh hi thlarau thianghlim in a min pek a nih avangin Ti pawh hian sawi ta ila, rinna chu Thlarau Thianghlim kal tlanga pek kan ni a. Chuta tang chuan Lal Isua Krista min chhandamna chu kan han ring a, tu pawh a ring apiang an boral lo a chatuana nunna an neih zawk nan tia kan hmuh ang khan nichina kan sawi tawh ang tho in mihringte chhandamna kawng ah hian Thlarau Thianghlim hian nasa takin hna a thawk a, a thawk hlawk em em a, a hnathawh hi a nep chuang reng reng lo tih kha kan sawi tawh kha a ni. Chuve he rinna kan neih theihna pawh hi Thlarau Thianghlim kal tlang a ni tih kan hria a ni. Awle, Thlarau Thianghlim kal tlanga he rinna nei kan ni a, mahse chu rinna pawh chu kan chhuang thei lo, enge la tel leh zel kha khawngaihna Rinna vanga khawngaih a chhandam kan ni. Chuvangin he chhandamna chungchang kan han sawi hian Pathian khawngaihna liau liau hi ni tih hi kan zu hre thei a ni. Chuvang chuan tunah hian chhandam ka nih leh nih loh chu rinna ka nei em? Pathian khawngaihna zarah Thlarau Thianghlimin rinna hi min pe ve em? Thlarau Thianghlim kal tlangin rinna ka nei ve em tih erawh hi chu ka inbihchianna tur zawn a ni. Le engpawh ni sela, rinna kan sawi uar avang te, a khawngaihna kan sawi uar avang te hian he lai mihring nun thianghlimna kan han sawi nitin kan nuna kan nun chhuah pui tur thil hi kan dah tha thei lo. Chu chu kan neih tel ngei tur a ni. Thianghlim taka nung tur a koh kan ni a, chumi piah lamah chuanin chumi piah lama kan zawm tura chu a thupek te hi ni tlat. A thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi dawt thei. an nih ang chiah hian chhandamna leh rinna khawngaihna kan sawi uar em em laiin Lal Isua Krista thupek hi kan hriat ve reng erawh chu a ngai a ni. Amaherawhchu chumi a thuzawmna erawh chu Chhandamna a ni lawi si lo va, chhandam fate kan kalna tur kawng erawh chu a ni tih kan hriat a ngai a ni. Uirenu hnenah khan Lal Isua Kristan, Va kal la, tisual leh tawh suh a ti a ni. Chhandam nih inhriatna kan neih hian thil tihsual leh theihna Pathianin min pe reng reng lo. Sual tura chhandam kan ni lova, thianghlim tura chhandam kan ni. Chuvang chuanin a thupek te kan pawm si loh chuan Lal Isua Krista kan ring kan tihna fiahna tur engmah a awm thei tawh lo a ni. Ningani zirlaiah khan Chatuana chanchin tha tih kan hmu a. Chatuana chanchin tha tih hi thupuan bung 14 chang ruk leh chang sarihah kan hmu a. Tin leh awmte hnenah leh hnam tinreng te, chi tinreng te, tawng tinreng te, mi tinreng te hnenah tlang au pui tura chatuana chanchin tha nei vantirhkoh dang vanlaizawla thlawk ka hmu a, a ti a ni. Helaiah hianin mi tinrengte hnena tlang aupui tura chatuana chanchin tha nei a ti. He chatuana chanchin tha tih hi enge ni? Nichinah khan kan sawi tawh tho a, chhandamna te leh tawpna hun chu tih a ni vangin chatuana chanchin tha chu he chhandamna ruahmanna lo puitling ta hi a ni. Chatuana chanchin tha lo pawm duh tu apiangte hnenah chuan Pathianin a tawp thleng a chhandam a tiam a ni. Lal Isua Krista chu leilung pian hma beram no talh a ni tih kha kan hria a. Nang leh kei he khawvela pian hma daih tawh atangin He khawvel hi siam a ni dawn a ni, siam tura ruahmanna a kal laiin sualah pawh an lo tlu hlauh thei pawh a ni a, mahse sualah an lo tlu a nih pawhin chu chu tu nge chhan chhuak ang? Chu chhanchhuahna ruahmanna chu leilung pian hma daih tawh atanga ruahman a nih avangin chatuana chanchin tha hi Lal Isua Krista leilung pian hma daih tawh atanga a inpekna he chanchin tha hi a ni tiin kan sawi thei awm e. Tichuanin Efesi bungkhat changli changa ah Ama duhzawng leh lawmzawng ang takin Isua Krista zarah chuan ama fa atana siam turin min lo ruat lawk diam tawh a ni tiin a sawi a ni. Lal Isua Krista chu kan chhandamna turin ruat lawk a lo ni diam tawh a ni tih kha Efesi bungkhat changli changa ah khan kan hmu a ni. Chuta tawngkam a rawn hmang chu chi hman chik deuha kan thlir chuan thlang tih te, ruat lawk tih te, duh zawng tih te, lawm zawng tih te, fa atana siam tih te, heng zawng zawng hi kan thlir chuan Pathianina mihring min hmangaih zia Mihring min ngaihsak zia, min ngaih pawimawh zia chatuan ata Pathian chuan a mihring siamte a hmangaih zia lo lanna tur a ni. Tichuan, Lal Isua Kristan min thlang a, min ruat lawk a, a fa atan min siam bawk a, heng zawng zawng han ngaihtuah chuan Pathianin a min venna, min duat zia, min hmangaih zia, enkawl min tum zia, sual ah awm mah ila chhandamna kawng min la hawn sak tur te, tin a fa ni kumkhua tura min duhsakna te kan hmu thei a ni. Lal Isua Krista tlanna Pa hmangaihna kan han thlir hian. Kan chhandamna hi keimahni thawh chhuah theih a ni reng reng lo, tih theih engmah kan nei lo. Kan thil tha tih ve vanga chhandam kan ni lo. Aman min hmangaih em avangin hmangaihna khat Pathian nungchang atanga lo chhuak, a thil tih atanga lo chhuak a ni a. Chu chutah chuan mihring hian engmah tih ve tur kan nei lo. Amaherawh chu chhandam kan nihna kawngah erawh chuan a mi hmangaihna chhan letna tur erawh chuan a thu anga kan awm ve ngai. He chatuana chanchin tha kan han sawi chhandamna hi leilung pian hma tang a ni a, Engtik hunah emaw tawp mai tur a ni lo. Min hmangaihna chu la kal reng ang a, a kal chho zel dawn a, he chhandamna pawh hi a duh apiangte hnenah Pathianin a pe chho zel dawn tih hi a ni. Chuvang chuan chhandam nih inhriat hi keimahniah hian thil pawimawh tak a ni. Chhandam nih kan inhriat loh chuan a chang chuan beidawnna te a lo thleng thin. Chhandam ka ni ve mevem Ka ni lovang a, chhandam hi ka ni tak tak lovang a tih inrinhlelhna a lo awm thin a ni. Vawiinah hian kan hriat tur chu Lal Isua Krista ka ring em? Amahah ka innghat em? Amah rinna tak tak ka nei em? Min hmangaih a, ka hmangaih let em tih hi ka inthlir a ngai a, chutah chuan chhandam ka ni ve ngem? Tih erawh chu kan hre thei dawn a ni. Chuvang chuanin Lal Isua Krista chhandamnaah kan hlim viau mai a, kan lawm viau mai a, ka ring a ni tih ka inhriat emaw, ring nia ka inhriat ve satliahna ringawt hi chuan rinna tak tak kha keng lo thei a ni. Rinna kan tih zawng zawng erawh hi chu pawmtlak a ni vek lo mai thei. Mathai bung sarih chang 21 hnih thumah khan ti hian kan hmu a, Lalpa, Lalpa, mitin a zawng chu van ramah chuan an lut dawn lo va, ka Pa van a mi duh zawng titu erawh chu an lut hung ang. Chu mi ni-ah chuan mi tam takin Lalpa, Lalpa, i hmingin thute kan hrilh a, i hmingin ramhuaite kan nawt chhuak a, i hmingin thil mak tam takte kan lo ti a. An la ti dawn a ni. Nimahsela, Lal Isua Krista chuan, Nangni dan bawhchhe thin teh u, ka hre ngai lo va che u, ka hnen ata kal bo rawh u, a la ti dawn a ni. Lal Isua Krista hmingin ramhuaite hnawtchhuakah kan inngai mai thei. Thil mak ti thinah kan inngai mai thei. Ramhuaite pawh hnawtchhuak hialin kan inngai mai thei. Chu aia pawimawh zawk chu enge? Lalpa, Lalpa titu na ran vanramah an luh dawn lo. Tichuan a dawtah chiah khan Pathian duh zawng titu erawh chu an luh tur thu a sawi a ni. Hei hian Pa duh zawng dan zawng avanga vanram kaina tur a sawina a ni lo va, rinna val khawngaihna kan chhandam kan nih tawh hnuah Pa duh zawng ang zelin dan te kan zawm ang a, Tichuan pa hmel kan hmu thei dawn a ni. Chung ho chauh chu vanramah an thleng dawn a ni, tiin a sawi a ni. Chuvang chuan keini hian rinna kan nei a, Pathian khawngaihna avanga thiam chang kan ni a, chutih laiin rinna dik tak kan nei em? Rinna dik tak kan nei em? Nge rinna suak chauh kan nei? Lal Isua Krista chuan mi zawng zawng min chhandam a tum. Amah erawh chu nang leh kei hian chu chhandamna chuan rinna kan nei em? A duh danin kan nung em? Nge a duh loh dan zawkin kan nung zawk? Keimahnia kan infiah fo ang a, rinna tak atanga lo chhuak, rinna dik tak atanga lo chhuak chuan Pathian duh danin thil a ti thin a ni. Chu chu rinna dik tak pawh a ni tih hi kan hriat zel a pawimawh a ni. Thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se.